Bangalore kanin lua arang Jerry le Henry Hilton by Henry kan khua hi kholian ve tak ni in khwalzin local te po hian nuam an ti ve thin khop mai ka thian pa Jerry nen hian in kom mai tak kan ni a naw pangte ta tanga in zui chotin kanin tha ngai me ulo athuma al eisa an ti ang mei hi kan ni thin khokhata kan chenga kan in po a in nai hle kumsang ni som panga kham pol som pani kan pas duna college kal chhun zom le tumin kan boi ve khop mai Jerry chuan le khazir chhun zom zela surkhar na thatak tho atum ru hle har sa ve viau ma se zirna lama hi chuan a chung te po in an support ve viau ani nikhat chu apa bula phai lama zirna chhun zom tur chuan ange na apa chuan lorem ti ve mai in engkolei sa nge ibei sei deuh tia zo chuan Bangalore City College hi mi soidana chuan a that mel khop mai a han ti a ini te po Bangalore anom takha kan bedon nia i college du na po chuan arem theitura nga yang ati ve maya ni aliam sela Jerry po Bangalore kal hun chu alo ni ta reng mai in kalsan chu kan hre dun hle a ma se angai bok si ka chung te bula kalo soi anga college khata kal theidan tur kalo ngai tu ang kati tangota flight tour an ni awangin lengpui airport thleng chuan ka va thla ve a dar sombora Bangalore pan chuan min tho santa ani Jerry chu ani te kianga ava in khatin hostel alu ma chu ava om hala kar khatvel anin boi pin tu chuan admission te tifelin college hostel a chuan alut zui ani an college si a building po a fai thahle a en reng po in anin rel bol dan po a thahle ang ti a riat ngoi kar khatvel college an kal nu chuan ka thian Jerry chu ka va khola an college a admission ti ka tum ve thu ka hril chuan a hlim khop mai ni thum hnuwa chuan Bangalore chu pan ve in har satna em tok lovin admission po kan ti fel ve maya ma se hostel lu chu ka tum ve lem lo in lua tur zona in atanga class kal chu ka du zok ani ka thian pa chuan hostel om ve tur chuan mi thlem viawa ma se hostel rules ka ngai tu chuan ka om pe na tur ani tlat lo awangin in lua tur chu mi zon pui ta zoka hostel atanga hlavak lowa chuan asam type chhong ni in ruak ni nge lang hi kan hnuwa ma se lua an lo rem ti lo in dang chu kan zong le a kan hu tak mai lova chuan va be thale in lua mai tur kan hmu lo thu le min lua tir mai tur chuan kan fangien ta chiama a to ba chuan an rem ti ta hlau mai kan lom lu tuk chu kan tho huaya chu in chu rei tak lua to lo ti ero a riat thei a chung chu mai mom ril hian asem khat veka arim po a chhle ni la in ti finance chuan hun kan hmang ani bedroom lama tukvir phei chu hon ngai lo ti a riat thei akal na po a om lo perek hiana in kel bet plata a perek po a tui ek vek to tukvir chu kan ver honga kan then om loka chuan building in lian tak me kang in a ti che ti riat taka dum vur mai chu fia tak hian a hmu thei chu in chu lu an phal lo ni tur ani mau hian a in hung vek in ka lu atanga ani thumna a chuan keipo class ka kaltan ve to a thakhat vel chu class po tuang takin ka kal thei April ni somni pani zandar kwa vela chuan mi an re deuh to tin lekha chu ka zirtana dar kar khatvel ka zir hnu chuan bedroom atang ni nge hian ka hria thlivot tak khia mi ron chem hema tukvirte hi a in hong ani ang a ti in bedroom lam chu ka pana tukvirte chu ke en kwala ma se a in hong si lo tukvir zong chu alo in kal vet chuat ong atangin alo lut aniang ti donila chuat la carpet a in pha vek si
amak ve khop mai vote ka ti deuh tak ema wang chuan puan ka in sin taringot chumi zan chuan engma ka tong zui lem lo atuk zana chuan angai te bokin ka le khazir lai chuan khi athole ta huma hemi tum hi chuan a vote tamia lo alum to zok ani alum dan la chu amak khop mai mei tua ila mei khu chuan mi urvak sela sahuam huamila chutiang ang mei chuan alum mei khurim chu anam ham bok thil kang a omem ni ti in pona te chuan ka chuaka ma se engma ka musi lo lut le in ka bedroom tukver chu hongin ka dak kwal vela engma ka musi lo avamak ve ti chung chuan ka ngai tuana mei meya chuan ka ngai taringot Karlova me thapo kan chuang kai taring mai class kalban chuan ina hotlang mai lovin ka thiampa jeri ruma chuan ka lenga enge mosoin kan ti luama zana ka thil ton thin te ka soi chuan nui do chung hian mi doi tak ini hi min ti ve maya chutiang engma a om lovang I doi wang mai ani chu min ti sak tamai khwapo atlai to tin in lampan chuan ka hota a atlai deuh to awang chuan eirong te bol ngal sokin kai kham meu chuan zandariat arider to ka thut ha dam tu chuan lekha ka zir tan ta ngala hemi zan hi ka meng rei hle dar som pakhat vel ani to ang bedroom lama tukver chu zoi hian a in hong ridet det mai rang tak chuan tung lam chu hoi halin tukver lam chu ke en thuaya ma se tukver chu ka kal angai ngai chuan a in kal thap ka hresuala ni ang ti in lekha chu ka zir le tamial miala minin som vel ka zir le ti in mi som ni tur om hlau mel taka tap ni om tak chu ka hele tamai ngun taka ka ngai thak chuan kanin pialoka building omna lam atang chuan chu thom chu aron chuak ani ti chu ka hethei enthil nge ni te reng ni ti in tukver chu hongin in lam chu ka en hala ma se eng thom ma riat tur om zui lo ka doi wang mai maya ngain ka beng cheri ani mai don hi ti in lekha po zir chun som to lovin ka mu zui ta ani kalo mutui hle ani yang zing darian dona chuan ka hara tho chuak ngalin eirong te ka bol ngal soka kei kham nu chuan ka pum chu anuam lo hle maya hemini hi glass po ka kal lo chera chuan mu in thil ka ngai tua newa ka in bul maya building in lian set mein akang vet chu enge a chan hre chen chak chuan ka phi taruaya ka in luana atanga in hnai bera chuan valutin kum somrup mi tur om hi alo oma ande na chuan building chanchin chu a hriat lo ka zot ta phong mai mak chu ati deuh aniang engthil nge I hriat min ti a zona chang ta mai lo chuan in kom thang che in hi ka lua ve a mu le bel chiang dol em ni lo ma se thom ang don ka hria ka han ti a putar chuan heti hiamin hrilta ani he in hi kumthum liam ta khan hostel a man thin ani a hostel nau pangpo mi somriat vel an om ani zan khat chu mang ang au thom le na tuara rak chu thom kan hria a pon kan chuak chu alo kang na samai mei kang eng chuan kan in bul thleng hian aron en phavek in lam chu pan hal fatin kawa thlen chuan mi bo an lo tam to hle hostel nau pang tam zok chu an plan chuak mana a chunga then khat ero an la tang ani chan chua dan tur ngai tua chuan kan phi ngal ruai mai ke ngei po in mi pahni chu ka chan chuak man ka thi pha leka damdo in pan pui ngai khopin ka om mi somni chan man lovin an kang hlum ani chumini atang chuan soi neu tur hi a om thin hei akang na angin building po thia lovin ala om reng ani hi ti in min thila chu thu ka hriat nu chuan ngai thasan lo chuan ka ho ve le tamei kan principal chuan ni li lai chol kan nei tur thu apuanga ka thiampa jeri nen chuan kan hlim hle a chan chu inkom na hun tha kan nei tam don wang ani
Jerry po kan chul chung chu kan ne na aum ve a alo chua zan chuan zu po botol nga lai kan le chumi zan chuan ei rong te bolin bong sa chu fryin kan pei fel nu chuan kan zu leite chu kan ina kan kai viau to kan sa fry po achan ve vel kan eya zu chu botol ni kan in zo to bok Jerry ruilung puam chuan bedroom lam tuk vir chu hongin thaeng ruin kan pia loka building achun var fau mai a mu chuan kal achak tatlat mai Henry local ro solai building a son ikalang miang min ti chuan ka phuzok kalchi ani lo ti in ka chang ve maya kalchi ani lo ti thu chuan a kalchak na chu ati zual sau ani ang idule local su kakal don ti in tukver atang chuan chuk atuma arui do si atla thum dut mai rang tak chuan katlan pheya ina em lo let ro ka ti po in adu tamia lo chu in chu panin akal zel keipo tukver atang chuan ka zuang tha a ka fa zui ve ta ngala an chunga ero kalut lo ka thiam pa chu lutin azai ri rat mai chuta arak ta chiam maya to sual atok ani ang ti in rang tak chuan katlan lut ve ngal abul ka va then chuan alo nui ta huwa mai ka thin rim chuan imol tuk in ti thaina chi po ani lo ho nga lang ka ti le a ala du chuang lo thin rim chuan ka chuak tau ta hnuka Jerry po chuan ka ti pal min ngai dam ro ti chung chuan ka hnung chu aron zui ve mai chuta kan hnung lama tang chuan mi chetrap thom kan hreta thil diklo atheng don ti chu ka hengal Jerry chu vuanin in lampan chuan ka kai pheya kan rui to boxi kan pai phei nok mai trap thom chuan min ron thai so thle a hnung lam kan hoi chu le mei che pakhat mei na kan na sat awanga tak samu mal po nei to lo kan hnunga chuan ading taran mai ka hlaulu tuk chu katlan phei ngal reilowa kanin lua chu thlengin tukvira ka lu man po ka helo ka hnu loka chuan Jerry po hlaulu tukin tukvira chuan alo in vom lu thor mai tukvir chu kal ngalin khuma chuan kan mu ngal mak puan chu in khuin kan rui po are ve Jerry phei chu a khur na samai kan hlaulu tuk chuan kan kal le to ngai lo wang ti in kan in tiam hial ani chu building atang chuan top le out home chu ari jel chula ma se ina kan om to awangin kan hlauna po azia deu zu chu in bel le in karlova kan mu hil suita ani atu ka chuan dar som vela harin nikhat chia chon kan nei to awangin bazara te kalin kan ho du chuan zan lama kan thil ton chu kan soi sepa tukvir lam chu hoipo kan hoi thangam to lo playa ni chuan ei tur te siamin kan ei zo nu chuan khuma thupa in TV kan ena zandar ko vel chuan kamu hil zui tamai jinglam dar khat vel chuan kalo har lol maya kabulamu Jerry chu alo to lo Jerry ti in ka han out thin ma se min chang ta reng lo a phone chu ka zonga ka musi lo again chu ringin ka khola switch off a in the box si kamang ang khop mai Jerry hi building lama akal le ani mai lo mo ti in hlau chung chuan tukvir lam chu ke ena tukvir chu lo in hongsa ka mu chuan vadagin building kang cheto ko da chuan ka thiam pa Jerry ngei chu alo thuwa mai secret chu apak vam han maya aming chuan ka han ko thin min chang thei ta haulo ka thin rim boxi phun nuwa chung chuan ka le thina ma se min la chang chuang lo ka ngai thalo chuan va huai mai tum chuan tukver atang chuangin ka va phei ve ha akiang ka thleng chuan abula dingin ka bemol mola min chang thei ta reng lo hau chung chuan in fiam na chi ani lo hoang ka han tilia min la chang chuang lo chuta ka phone chu alo ri thut mai ka phuzok thei hial ani ka phone ke en chu ka thiam pa Jerry ngei chu ni in ka ngai tuana akal thui khop mai
ka in thiar hlanin i lo om si lo fa i chuak ani chuan lo ho ngal ro min ti tamai kabula om Jerry ni nge ka ngai chu chiang takin ka han en li a Jerry alo ni haulo tunge ani bo ka helo a mel nai taka ka han bi chiang le zual chu mein akang na sa hle ti hriat tak hian a oma a vunte la chu a sen duk le adum hian a in pol a khabia te chuan a hmai vun then khat a in khai nuai bok a mit mu la chu pok ke in a por nuai bok ka hlaulu tuk chu ni khorhelovin kalo tu der mai ni khorhelova ko om hnuwa min lo song bol dan Jerry in ti hian asoya ilo ho har em afangin ngai thalo tak chung chuan in chunga ka veiton seka ka phone la I chang theilo tukver in hong ka mu chuan pan halin ka dak chu ni khorhelova imureng ka muwa hlau chung chung chuan tukver atanga suang tha in ka pan thei che a biak thei in si lo kan si ai na sakhop mai mani chawa ti thei ani lo ti in min puiru ti in ka au ta chiama kan in bul hnai ami te chu lo harin min ron puya in chunga kan zon lu thei ram che ani zan khua in ka men pui taringot che a chin khat po ka ching lo jing daria da ilo har thei ram ani min ti a soi chun zomin entin nge khata dei ilo fa om the enge iti min ti mang han se hi a han ti a ni zan ka mu kha ka har hlola ka hu mai lo che ka han au thin chi a min chang hek lo ka khol che la in sui so fa in ti zel si tuk ver in hong ka mu wa ka dak chu building ko ta son I ding renga ka au thin chi a min chang si lo lo hruai che tumin ka lo pan chi a ma se nang ma reng ilo ni lo ilo khol khan nang ma in ilo di ka he chia a mel ka mu chiang khan ka hlau le tuk chumi hnu chu engma ka he zui lo ka han ti a Jerry chuan ka in thiar zo in chunga ka lut le kha ilo om tamia lo fa building ko ta hian ni khorhelovin ilo om ani ati ve a ni zan khan enge moton te in ei zu yem tin ka zot le a engma anei lo thu chuan min chang ve mai hun akal zela ni khat chu class kan nei zo in ka thiam pa Jerry he na chuan ka om khomuanga ka ho meu chuan alo tlai to in ka lut chule alo nok nuai mai mi an lut an yang ti do ni la tukver la a in kal thap si kong ka pui ni se ta la in ka lok vek bok amak khop mai in chu seng felin ei rong te ka bol zuya ke kham nu chuan lekha te sirin kamu le mai chumi zan chuan thil dang lam engma ka tung zui lem lo aduk zan chuan lekha ka zir la in thli chu alo thole heu phewa ngai sak lem lo chuan lekha chu ka zir zela nakina chuan ka fridge chu alo tu thut mai phuchiang tak ka ni thawin fridge chu kai din tuma ka handak chho chu mi pa ti chu a hriat thei mein akan wang ti hriat tak hian a hmai te chu akak pheng phung mai asam la chu kang bang ang mein akir vek bok chu pa ka mu thut chu ka fridge fon lai po ka tha chiang khop mai fridge chu chuata a thu thum dot entika range pon ka thlen man po ka helo chu pa chu mi zela ka au thin ma se tu ma in an resi lo sikul gate ka khen chuan alo in kal box si Jerry chu kholin min lo puiro ka ti chul mai phone ka da rual chuan chu pa chu alet le ta mai hian ka hria Jerry polo chuakin ka thil ton te chu hrilin hostela chuan ka ria phata ani hemin hlu atang hian ka in chu lua zui ngam to lovin college hostela chuan ko om ve ta ani atop ta